na chuan bawng kawchhung kan kang dawn ani bawng kawchhung le alu hi kan polanga amena tan chuan tui taka kan tum dawn ani a mix atan chuan dania te purun sen te saw thing le purun var ten pol ani a hei hi chuan hei chotani tan chuan Kashmiri marcha dip te coriander te jeera te chuan corn flour te heng ho hi bawng sakawchhunga bawng sakawchhunga tel tur te an ni a heng hmang hian kan kang dawn ani tui taka kan tum ani tunah chuan purun sen kan thak to anga purun sen le saw thing purun var kan thak anga kan sa siam a zir hian chotani te purun te thil reng hi thak hun di hi anei vek ani tunah chuan sakawchhung hi kan siam dawn awangin purun sen kan thaka purun var le saw thing ten pol nen kan han ti uai thot anga chuang rei viau chuang lovin tunah chuan kan thak dawn nai awangin ai eng kan lo thak to anga ai eng kan thak anga mei kan sim de wang chuan tunah chuan sakawchhung kan lo thak to anga duain kan chan te hreta tlem a lian deuh le ka chan hi a do viau lain kanau ten a tok awman ngain an lo chana a poi pawh ni chuang lova te deuh ai chuan lian deuh te a hmu nuam me ti thu kha nia poi chuang hran lova tikhan kan lo thak ta a chuan jeera kan thak liam hei jeera chu kan han thak anga jeera kan thak le anga chuan coriander kan thak le anga sa kan siam a zir hian masala te pawh hi thak dan hun hi ain ang lo veka ama ro chu kan du dan hi mihring chu ain an lo wangin hetiang ngei tur ani ti kha ka sei thei ani chuang lo tunah mirchi marcha dip kan thak le ang kan han chuang cheranga chuan tomato hi tam vak lo kan thak dawn ani
kam lo te kan thak anga thum lian vak lo ka thaka sa hi tomato hianin enge ni masala te ne nan mix kwal vela hian ani phung hi aron ti dang lam ve ma tin vitamin asiam del boka ikhan tomato kan thaka alu hi kan thak le don ni alu kan thak anga alu kan thak anga kan lo thak ta asil na tui ang hi aral huna tui pa ngai cho kan thak chau don ni tui kan lei ngal mai ka chuanin enge ni a han dan te hi a tui dan hi a ti chiang ngai lo a asil na tui hi a sa chunga te alu ate han lu tek sira masala te tomato tui te kha a sa chunga han lu sira ti chuan a tui do ani hian kan chu manga alu hi a thei chuan min sarwala kan thak chan chuin hin lei har lei a kan thak chan chu sako chunga chuan alu kha min koi deuh vek mai sira ati tui ta a koi zo lo om po khan a poi chuang lawa dania hi tuna hian tam vak lo kan thak kan chuan a tam jok chu a to pera kan thak don ani rim hi lo tel ve hrim sira ri don le khop mai kan chuang seranga kan chok de ureng don tui dang kan na pek kan na le lo wang tuna chuan chi kan lo al don to ani asil na tui jing asil na tui hi zuk ti ali langin sa a khan si tui kha alo lu tanga nakina anun hunga chi al chuanin asa chung kha a al thei lo ni al lu tuk lo bila a al lo pon asiam khata ola voi khata a alang ati kan rin thu hi chi hi cho al ha lo sha mila alo al lo pon siam kha a ol ni ti hianin adu chuan marcha tai te po hi marcha te hring tai ania tuna hianin thak ngai na deuh tan chuan tel mai tur ania no pang ei tur a kan hi sa pi ro chuan marcha dip po kha tel lo kha thei tho ni mar chu ke ni chu sak chung hi no pangin an ei lo wangin kan thang halang tuna chuan kan sako chung kan po alo min to a corn flour kan thak anga corn flour kan thak to anga chuan ba khor ka tel long ka tia tel a thazo kin ka hle a kan telange chuan ba khor ba ka hian dania kan thak le ni chuan a min to a ti hian
tui hi tam kak lo tur ania alu kha alo min chho oi ve deuh tawh bawk a rim hi a hmui chu me rim hi a hmui kan ti dawn nge a tui khop mai a rim hi rila ti tram rum hlama chawang chuanin mei hi sim ngai a mong hi a tui tam lo wangin a kang tur ani lova tem te a kan chuan a rim kha a tui lo vek dawn ani hianin a so sok anga kan thak dawn to ani hian ka video en tu te zong chunga hian a tharin lom thu ka soi mola nangma ni wangin video te po ka nga pha ani min en sak lo ula chuan i ka siam dawn lo ani min subscribe saka like te view te bell te lumin lo me sak thina kalom ema chawang chuanin a thar kan siam zela bell hi lo met ula ka video thar hi in lo mu ngal zel dawn ani in chunga kalom emani ti kha kan soi do a min na subscribe lo pon min lo subscribe le ram ula kan so min kan ngen cheu ani